Johnny a basketball i hre ngai em? Aw hre ngai e. Ah mi in zai nge khel thin? Mi sawm nia. Mi sawm mi sawm maw mi sawm in khel ah khan lehlam pawl ah mi in zang e awm. Football ah chuan 11 leh 11 a ni ta. Ka va hre lo ve. Ri stop rawh. Pakua ve ve. Pakua ve ve. A san zawng hi a rim sang zawng in ri teh. 11. Fit 11 a teuh lutuk. Umm Mizo player pakhat tal hriat i nei em? Basketball ah maw? Aw. Keimah. Aw awle awle ka lo lutuk e. Awle tunah in self vengah ka awm mek a hei nu hmingpui dawr a ni a hei vawksa te coffee te sa te sangha te chi hrang hrang a nei a aw sangha ma magur te a nei a tichuan nu hmingpui basketball i hre ngai em eh hre ngai maw a ni leh basketball football ah hian mi 11 leh mi 11 a inkhel ta basketball ah hian mi engzah nge inkhel le ri stop rawh pakua leh pakua maw. Pasarih leh pasarih maw? Aw. A ni leh basketball hi a rim hi a san zawng hi fit engzah vel nge rin? Fit sarih vel a sang maw? Aw. Chuan ni leh Mizo player ah basketball Mizo player pakhat tal hriat i nei em? Aw. Aw. Aw a lawm awm khawp mai. Aw i hun lu tam pek avan lawm e aw. Awle Nurengi hi kan kawm anga ani hi eh basketball chungchang kan zawt ve dawn a ni. Basketball hi chu i hria em tih ngai lo in a hre chiang a MSL te pawh hi chu vai tam tak a hmunah a rawn khel tawh a basketball ah hian Nureng mi engzah in nge inkhel in tum players 3 by 3 pawh awm a. 3 by 3 ni lo ah khan a full ah hian A full ah khanin 6. 6 leh 6 maw? Aw ni lo. I chiang em? 6 hi chu ni thin ngei chu. Ai kha MSL ah pawh rawn en thin a nia 6 leh 6. Ui keimah pawh kha hmui khat kha min min vawm tir kha ka hlawh chhuah loh leh nghal t-shirt. Chuan a ni leh a rim hi a san zawng. Ui a san zawng ka hre lo. Aw a ni leh Mizo player pakhat tal hriat i nei em? Ni. I fapa tih loh. Ka ngah mai. A fapa hi Henry a MSL player tho a nia. Mapuia te. Mapuia aw aw. Mapuia te, Rina Remthlei te, Zonuna te. Aw e, aw hre hnem hle mai. Hre teuh mai. Aw. Ka tan thei bawk hlawm sia. Mahse, paruk leh paruk a inkhelh tir kha dik lo tlat, panga leh panga tur a ni. E aw, a spare kha ka sawi tel alawm. Awle awle. Lukhum. Hey. Basketball i hre ve ngai em? Ngai e. Ani leh football ah chuan mi 11 leh mi 11 a inkhel a, basketball ah hian mi engzah a inkhel i han ri stop tel e. A lehlam lehlam ah maw? Aw. Pasarih ve ve. Pasarih ve ve maw? Ani leh an vawm luhna a rim a hi fit engzah sang nge risk leh tawp theih. Aw. 12 maw? Ani leh Mizo player E 12 ai san a ring leh tlat. Mizo player pakhat tal hriat i nei em? Basketball ah a hming a fel a awle an ni hi hetlai ah hian nepnawi dawr nei an ni a Zelveng hemi Millennium opposite ah hian LK store tih hi an dawr a ni a lo dawr ve chur chur ro u tih kha kan sawi lang duh bawk a ni e. Zomi lo awm hlauh mai a Nuzomi Nuzom basketball i hre ngai em? A ni le basketball ah hianin mi engzah nge inkhel a pumpui thu ah leh ni team team khatah hianin engtin a football ah chuan 11 leh 11 a inkhel a basketball ah engzah nge inkhel le? Chiang lo, basketball ah chuan vawi khatah paruk a min luh kha a vaiin sawm pahnih min nih thin kha. Chiang lo. Chiang lo tlat. Aw. Ani le a rim hi a san zawng engzah nge i rin i rin danin? A rim chu ten meters a ni lo mi. Ten meters a sang maw? Nge fit? Fit sawm a ni lo mi. Ae aw a dik e. Aw ani le i fapa tih i fapa sawi awih lovin i Mizo player pakhat tal. Ani aw aw hriat maw? Aw Hre teuh mai hre teuh dawn a aw Lalrina te aw ani hi Ruatkima Mizoram aiawh a vawi tam tak lo feh chhuak tawh tuna Vikings a an player nu a ni a ka han kawm ve zawk a ni e. Hei Zarkawt basketball court ah kan thleng a hei Zarkawt basketball court sira dawr nghak tunu hi Matlani a ni a ih basketball a chen chilh a ni a ni hi Matlan basketball ah hian maw mi engzah nge inkhel i hria em football ah chuan 11 leh 11 a nia hei nitin i inkhel i hmu ziah mi engzah nge inkhel thin a i hriat an ri stop teh. Panga mi. Aw panga leh panga sawi dik e. Ani leh saw an vawmna a rim a saw fit an za sa nge le. En vang vang teh. Fit an za sa nge niang aw. Fit sawm em. Fit sawm aw si dik leh ta. Ani leh maw Mizo basketball player chu ka zawt lo che i sawi teuh thei dawn a. NBA lampang ah hianin players pakhat tal sap hei negro kan tih te maw vun vun dum tiang ah hianin pakhat tal hriat i nei em nei lo maw ah mizo ah ni leh pakhat rang deuhin nau nau a nau nau a a dik thleng a ka lo lutuk e aw hei ka bulah hian Johnny leh Tetea an awm a an record chiang tawh a tunah chuan Tetea Basketball Rawh min lo hrilh loh a san zawng ni tawh lo e a zau zawng in sang ei hria em meter maw sap tawngin mi a zau zawng in zai enge a dung hian ri stop teh meter in zang e niang ri stop khap in ka hria ka tih chu khap A khap in a hria ni a ni hi a lawmawm hle mai a pu lak lo bawk a kan kawm leh hrim hrim ang basketball court ah ka awm a hoop to hoop survey kan nei a hei chhun pa chhun chhun ni sen sa pawn lo ila inkhel peih tlat mai an la fak awm khawp mai chuanin hei tah hian PJ te Marina te hei hi khuh tlat a ka hre thei lo tung e Timothy te Christ-a te. Ramliana te leh hei khuh vek hlawm mai a kan hmel ih basketball rim sang zawng fit in sang e ah ani leh a court len zawng meter a thui sawmi hemi hemi base line atanga sawmi tawp thleng sawm meter in zah nge hemi thlang lam atanga a chhak thleng hi meter in zah nge a sawi thei lawmman ka pe ang. Maw Google oi le tunah Google oi lovin Marin in zairin theihnghilh ti maw 17 a thui zawng hi 17 maw ti zawng hi 17 a vang zawng 17 ni a thui zawng 24 a van teuh ve a dik lo deuh a sei zawng 28 a vang 15 aw ai a tha lutuk e Dorian a pawh lo thleng chiah a hei zawhna ka lo inzawt mai mai lawm an give away kan pe thei dawn ni aw ani leh i thian nui zawk kan zawt ve ang basketball i hre ngai em Basketball ah mi engzah nge inkhel thin? Football ah chuan 11 leh 11 a nia, basketball ah players engzah nge inkhel thin? Sawm. Eh lehlam lehlamah engzah nge awm? Panga. Panga leh panga maw? Ah. Ni leh hemi a rim hi hemi rim hi engtia sa nge le? Ka hre lo kha. Ri stop rawh, ri stop rawh. Fit engzah sa nge niang? Fit sawm. Ah, ri dik a ni aw. Lawmman kan pe mai thei ni. Ani leh Mizo player MSL player pakhat tal i hriat. Restop rawh player Mizo. Hrelo maw? Ani NBA player. Ani le player hrim hrim. Dorian ami. Ale ale hei in hun lu tak pek a. Hun lu tak pek vai lawm thu ka sawi a. Chuanin survey vawiinah ka va nei a basketball chungchang hian lo hre lo hlawm em em a. Chuvang chuanin tuna mi kan tleirawl te kan tan a ngai a ni. Ehh zawhna pakhat tuna ka zawt leng a a chhang dik chu give away ka pe tak tak dawn nia aw. Energy drinks Gatorade 2 liters a siam theih chi kha kan give away dawn a Farap tih ahh energy drink thar a nia chu chu kan pe dawn a ni. Le tunah Mizo Zingah MSL player maw a player mimalin champion ngun ber vawiza ah he pakhat tu erawh sawi hmasa ber Chris a ah Chris a lawmman kan pe ang aw le. Vawiin part 2 a dawr min rawn hemi company min rawn sponsor sak tu tur hi Zulrose Medical Hall hemi Millennium chhakah hian a awm a. Hetlai medical dawr hi nia damdawi dawr te an zuar a chuanin tichuan hei farap tih energy drinks hei hi vawinia miss mi sawm tan give away kan nei dawn a pack khat hi liter hnih ah siam tur a ni a energy drink tha tak mai hei gatorade ang tluk a ni a hei puitling tan hei naupang tan chuan comments lamah khanin. Basketball court zau zawng leh a rim sang zawng kha in phone number dah telin ahh in rawn comment anga a dik atangin mi sawm a rawn thlang chhuak dawn a ni. Chu chuanin hemi Zulrose Medical Hall ahh Zelveng a chhakah hianin in tih dik chuan In number ka rawn lang a tin ahh an dawr hi hei Zulrose Medical Hall a ni a tichuanin ehh criteria pakhat kan neih ve chu hoop to hoop instagram kha in lo follow vek ang a in follow vek a ni tih kan hriat chian leh in phone number ah khan ka rawn phone cheu ang a tichuan lawmman kha hemi dawrah hian in rawn lam dawn a ni.